switch blast zir lo kang hey blast beat kut ding lam le ve lam panga rang do in alternate char charang chi kha kut khin khat chau chonin alo ha thla ka awok re te lo ta chuan a pattern chu hey ta hian a le lam hian hi hat ka da le ve a crash pom man the thau ne kha chu snare le a hi hat mo crash ka I mang don ne a pattern chu rualin snare le hi hat rual netro vei ding ding rual ding vei ni chu rual vei ding ding rual ding vei chuan 1 E and a 2 E and a 3 E and a 4 E and a halo ni che don tan ni 16 note ka 1 E and a 2 E and a 3 E and a 4 E and a 1 chuan kami in vo rual khan a bass drum ka double pedal in 1 E and a 2 E and a 3 E and a 4 E and a in kut in vo rual khan in play ve don ni tiang hian mong chang in chuan kha amuang ai thiam hnu a rang deuh khan a tempo khan up mai don ni kha zong khan me pattern chu har lo ma se in kut le in ke a coordination kha thatanga ya khalai te kha ti har tu chu ni ve mai ta nang kha chu har lo nu to ne zer ngai thiam me chuan kha thatna chan em chu hei blast beat pa nga in play chunin kut te lo kham ma du em ta khaten kut ding lam le veilam pang in alternate char char kha chuan rei deuh rang deuh si khan rei deuh kha in blast char char thei don ni chu tha em ani